Ole kan lo le ta voin chuan movie hmu nom makle dang dai tak mai the good ship ti kha kan recap haule dona ama sa in clear tu zong zong te kan channel te milo like in milo comment sakle theu ula share te po kha in thei phei chuan milo share sakle chur chur turin kan hanien ma sa chewani movie chu kum sang kha zakwa som ruk pahnia italy tuipuya chuan in tranin long chuan khwalzin tam taka phur meka zai thiamlar tak Francesca chu zai mekin khwalzin ho chu azai na lo oya chu zan chu nuam ti taka mangin tute mai po chu an hlim em em ani midang te anglo takin keti chu kil khata amai na lo thungoi renga long captain pakhat chuan chutia keti lampui tur nei lawa thureng chu hmu in lampuya chuan a som ta a chutia hun hlim om takan man lai mek chuan tuti shat lo chuan longa wer pakhat khau tak mai an thun na chu phelin tu zan hlim om tak chu hun ra phlak taka achangta ni lung chhuata chuan thi sena boze zui maya vanei thlak takin keti ve thung chu taksa chan vak lo wangin van duaina tok te zinga chuan a tel ve ta lo sin chu kum som li hnuwa in thlak dorin crew pakhat chuan lung pakhat bo to hnu an lo bel chiang meka long captain Murphy chuan a team te chu kai shwain hlotling takin long chu tuipui kama an shwai thleng ta a chumi hnu chuan an team chu pop pakhata an hlotlin na lom tur chuan an kala chuta chuan an hmel hriat hlui Jack chuan a ron pana Jack hi long hmanga sum do na athok thinin kumsang kha zakwa som ruk pahnia tang khan goship chungchang a hreto a thuthang vela chuan he lunga hian kumzabi chan ve chung zet bo to rangkatak bom om ni in a soi chu long chu tuipui kama ron shwai thein phot chuan long chunga ro bom zong zong chu an nei vek thei thu chu soya Jack a thil soi chu crew ho chuan an ngei ven ta hle a an han soi chian chuan atuka longzong tura chhuak ngal mai son tum ta a darkar eng moza tan kal hnu chuan an tumram chu an thleng thei ta mase an chekara chuan an chhevela englongma a umlo ti aron langa an khol te chu achang lawe moti in an han en chiang thina mase lunga umlo ti alan zela wangin jega soi kha thubel chian do lo mai an yan ring ta a chuta an hmalu ka long lian tak mai chu an hmuta thuta chu longa chuan va in tawin an lung chu a ngor ta dot mai mase wa nei thak takin thil poi thleng lo hlo lung chunga lut ma saber turan ngai to a Jack le a crewmate girl te chuan lo ngakin midang pali te chu longa chuan an lut ta a lung chunga an lua tanga rei lo te hnuwa chuan thil hlo om takan tong ta ngala crew member te chuan thoman hre tan ta a an han hoi kwal vel chuan khoilai kil thime motaka thil che hi an va hmu fu a chuta an thil che hmu chu thli thot wanga pu in an kal zela mase an hnunga scribble chu ama a lo in remin ka chena a kalo lo ma che uti hi lo in ziaka mase tu manan hmulo achunga chuan lon chhole in mandar chu onga chuan atla hola crew member zinga meiche om chhun Maureen chuan a ron chan ngal fata a thian pa po chhawa tum lai chuan keti meiche nau pang pakhat kha longkil sir pakhata chuan a loading ringa wa hmu a mase hoison jok chungin a lo bo le ngal thil thleng chu makati hle a mase tuma chu hril chuang lo lelama chuan crew member dangte chuan digital watch an lo hmu chuaka kumsang kha zakwa som ruk pahni vela hetiang digital watch hi ala ngai lo wangin mi tu emo chu longa chuan kalan to mon le ti in an ngai to a chu long chu len ema wangin an thil zon chu zon hmu maya har sa ema an captain chuan atuk zinga zon chhum zom le maya that thu chu anaw te chu shila zana chuan Maureen chu ama chawina oma Jack chuan ron panin Maureen chuan mandara chanlaya meichia hmu thu chu Jack chu lo shila Jack chu ngoi wangwanga ani na taka chuan Jack chuan thil enge mo lo sha to nei ni in alang mase a soi chhuak ho lo Maureen chu mu hadam turin atita a atuk zinga chuan crew member te chuan an ruam manna te chu an soya a chan chu long chu anin suna wang khan a hnuai lam popin zoi in long chu apil mek tin mu chhuak ani tui chunga chuan ni thum chung an thei chuan long chun siam tha thein an le theyanga hun khoral lawin an na thawa an le thei thu chun soya mase chu ti lai chuan Maureen ve thung chu long chunga chuan kal le in swimming pool chu va thlenga swimming pool bangte chu alo ko chek chuk maya tu thil chu makti takina en chiang pool atanga chhuwa tum lai mek chuan
Katie buk kharon lang le thutin chiang takin a hmuta a phutna sat ema wang chuan tla thla in alu chu so thi a han hoi chho le nga chuan Katie din na chuan Jake chu lo oma a en lo chung kha hun rei lo te chunga nia wangin Maureen chuan makati hle mai ti chuan an pahnih chuan an kal sun ta ma se Maureen thi sen chu pul chhuata chuan a in hip lut dai a hnuwa chuan pula kwate tang chuan thi sen lo chhuakin pul chu thi sen chuan a khatta Jake le Maureen te chu in sukna hmuna chuan kal le in kongkhar pakhat lungzir chian na ve mia lo chun va hmu ma sen han hon nak chuan tui chun na taka ron phu chhuakin ruang chen khat te chu ron phu chhuak tel boka Jake le Maureen te chu hlau thong taka tlan chhiat an tuma ma se kongka honan tum chuan alawin kal zel awangin long chunga lu bel zel mai lo chu ti thei dang an nei lo chuti lai mek chuan an captain Murphy chu captain room chuan lo om mekin bottle lawin hongsa ring chu va hmu ma se ina tum lai mek chuan dar thalanga chu long captain lo om chu va hmu Murphy chu hlau takin atlan chheta ngala chu tha chuan anodom lai chu thlawin a ke ta chuaya lelama chuan Gray chuan thil lo zong mekin thil ziak pakhat hmu in Francesca ti thalak chu hmu chuta zairi chu sha in hi kumsang kha zakwa somruk pahnia longa chuangte zai lo oi tu tho Francesca khani Gray chuan olo chhuana chu zonga a hmu mai lo awangi nakal sona ma se hnunga hmeichhe pakhatin alo en reng chu hmu hau lo lelama chuan Jake le Maureen te chuan rangkachak box alo om khat fek chu an hmu chhuaka chu rangkachak an hmu chu dollar tam tak man huania wangin an lomin an phur tlang hle tuna chuan chu long siam theta ngai to lawa chu rangkachak chau chu hon an tumani sin don lea chuan crew te chuan phur takin rangkachak te chu longa chuan an thiar luta mechanic Santos chuan long engine te chu atifaya an thil chara chuan an phur tlang em chutian hlim em lai chuan tharau ti shet takhen cylinder chu her tholin gas atilika anu loka gas chu puakin Santos chu athi baka long chu chet pha ta bukani an vai chuan an be se lo ang taka thila thlena wangin an lungai hlum hle chu mai baka long chu chet no la wangin an tang ta thap bok thila pu ma deu lu khan Maureen chuan keti chu hmu in puak thei thil chungchang soi tum lai mek chuan tuai mu hian alo danga ti chuan Maureen chuan keti chu tu chiang nge ni angai venta passenger register chu la in keti room number chu shi theita chu room lampana kal chuan lau takina out chiama keti chu a room ceilinga chuan ruang cheto takina lo in khai wangani a hlawa re deuh hnu chuan keti ruang chu pan hnain a ngonga a thi or lai chu lata ma se chu room chuan keti thla chu lo omin a thi chu lo dila Maureen chuan pe katuma ma se kuta chuan atlang zela hei wang hang keti hi tharau mai ani ti chiang ta ni chauka chuan crew member pahni te chuan ei turan lo hmu chhuaka chu thilan han ei chu atira chuan a thlum tui hle ma se hnuwa chuan a ron rim che hle an thil ei an han en chuan ei tur te chu lo lung nuai maya an ten lu tuka wang chuan an luak ta bor mai ballroom chu lo lang le in Gray chu lo om meka maktak mai in chu lai mun chu ama along chung omang che khana lo in thlak le midam takin lo hwal thupin kutte chu an lo beng dur dura chu mai ba ka Francesca chu ama a zai taka ron kal phein Gray chu ron fop ta Gray chuan han hnar deuh ma se Francesca zun chuan engtine muni tak hian a phuar vela azui lo thei ta lawani Francesca chuan a thomhno te chu phel tana Gray chuan be sei nei takin a hnunga chuan a zui zela ma se platform sang taka chuan tla in a thi pha ta ni chu mei chia Francesca mel thatak po chu mel rap taka ron in siam ve ngala sin chu in thlak le in Murphy kha captain room boka lo om le botol chu mai na ron che ngun taka enin long captain chu ama taka lo thu chu pa chu Murphy chu in tur chu thlet sakin Murphy po chuan in ve mai boka captain chuan tina tum ni lovin in biak na nei pui tura ron kalani thu chu soya chuta captain chuan soi chhun zomin Murphy hne na chuan lungbo pakhat Lorelai ti chanchin chu shrila
kumsom lu liam to mi ni in chu long chu graza chuan a hmu chhuaka chu long chu tuna mi hi ni mase chu long a bo hnu ni hni hnuwa graza po chu bo ve ngalani ti chuan captain chuan Murphy hnena thalaka peta a chuti lai mek chuan Katie le Maureen te po chu room pakhatan lo in be meka Katie chuan kumsom likalta a lunga thi zongzong te chu heta hian an tang vek ti soya vanra man kal thei lo nan tuemo chak takin heta hian a phwar bet tlata ti ni chungmi te an chhuat thei dan om chun chu long ti chhia chu ni a Katie chu pa chu tunge ti shil don mek lai chuan room chu ranin soin bangte chu rong danglam takin a ranin thlaka Maureen chu tlan che turin Katie chuan a ti ngal bok swimming pool a chuan kirle in Murphy chuan crew member dangte chu azong meka atopa chuan longbo chungchanga thudik zongzong chu hre chuak ta a arang thei angbera tuipui kama kirle chu du ni mase chutia kalmek lai chuan Santos ama akang hlumta kha ama chuan a rondinga Murphy chuan makati hle Maureen in lama ron pan lai chuan Murphy chuan Santos tharawani ringin theitopin tha ngei tum chuan a beita a Maureen chuan hunrem chang nei fu ma sa zokin Murphy chu vua a Murphy chu ni khoshelawin a omta ni chuti mek lai chuan Jack chu ron thlenga thilom dana hriat hnu chuan an him zok nan Murphy chu tenga da in an kal hnan ta hmakani tuna chuan crew te chuan rangka chaklam reng an ngai to lawa chu hmuna tanga him takan chhuwa thei dan tur mol mai bak chu thil dang lung khaman nei to lawani darkar engu moza chu long siam that chunjom nan hunan hmang le a topa chuan an siam that heita Greer chu lon changin ala ron kir ve lo tin ri chuaka hun nei to lo veu ma se Maureen chu zong turin a chuak le ngala chutia kalmek lai chuan Katie buk kha mule ta tunruma chuan Katie chuan kumsom likal ta a lunga thil thleng zongzong chu Maureen chu hmu tir nge tum ru hle a Maureen dara chuan va khoin hun kal to a chuan a let pui ta a alandana chuan lunga chuang mi da chu anjin kong zo lai meka chuan an hlim hmel hle ni ma sen shat me lo chu longko captain chuan ama aranga chakalo hmu to wangin lunga chuang zongzong that vek turin lunga thok tu te chu an ril ru lo min vek to a chu chhum tu chuan sazu tur chu eitura chuan polin chu chuan mitam tak chu thata lamna hmunala thi bang zong te chu swimming pool a chuan ka hluman ni vele tabuka Katie mei chenau pangkhongai thlak po chu aruma shwailo tin khai hlumani ve ta ni atopa chuan longa thokte chu ro omna lampan chuan an tlan phaya an thei ang chu an lata a mase ko captain chuan chu po chu lak phal lovin Francesca nen chuan an lawin thurwala thoktu te chu an ka phlum le ta vek mai ani mase topa chuan Francesca po chuan phatsan le in ani chu aka phlum ve le ta a Francesca chuan mi padang danglam tak mai jok chu du in mase chu pa chuan Francesca chu that ve le ta ni chu pa chu Jack nge kha lo ni a an champa Jack kha miswal thi to tharau mai me lo ni a hna ber chu mi swaltira an tharau shem huna shwailu theina tura ti hlum hi lo ni a tuna chuan Maureen chuan engki ma shi thiam ta Jack hi atir lama longchung chang shil tu kha ni a Maureen in pool chunga Katie hmu khan Jack ron lang ve ngal fatani kha chu mai ba ka Katie chanchina shila piangin thei ngil turin ti fo bok Maureen chuan Murphy chu hre chhuaka mase Murphy omna thlen chuan tuya alo pil to a ti thei to lo rang takin midang ho hne na chuan lunga twal thatu chungchang shil turin akala mandar chuan thil siam thattumin engine room tuilian taka chuan aluta Maureen in zuya tum lai chuan paipa chuan thisen alo khat veka hei hian mandar po chu athi ve to ti tilangani mi pakhatin lo pein athi ma zonga soisa ni tuna chuan mi pahnih che dam chhuak to in Maureen le Dodge te chun ni a Maureen chuan Jack laka inveng him reng turin ati a ti chuan lunga te chuan bom te chu kam ta bok Dodge le Jack tin omdun lai chuan Jack chuan be tum ta a mase Dodge chu lo che ngalin silai chuan a kapa a thinge ti chen bok ti chuan Maureen hne na chuan akala
Maureen po in abom kam te chu alo da zo che boka ti chuan an pahnih chuan rangka chakte mang chuan nun bulan tran dun thei thu chu soya Maureen chuan mandar chung changa zo mia lo dana Jack nge ani ti hri thiama he long hi chung chuan tharau te chu an zalen don lo ti achiang hle bok Jack chuan Maureen hi mi tha takani ti hria a chu wang chuan Maureen chu ti buai thei lo ani ma se in hervele Maureen chuan abom kam te chu ti puak ta a Jack le longpum pui chu akang ta hlua hlua mai Maureen ero chu tuya chuan zuang thla in a him ta thunga tuinhwaya omin a chwa theinan a beina sa hle a keti chu ron kalin a chwa theinan a lo tran pui ani atopa chuan longa tharau zong zong te chu chwa zalen vek an ni ta a atuk zinga chuan long pakhat lo kalin Maureen tuya lo om rang chun hmu a Maureen chu chan chhuakin ambulance an try luta rangka chakte chu longa an thiar lu la ya fa hmu thei Jack chu engtin mani tak lo nung le in apoi khoi chu la chhun zom zela tumani hmel Maureen chu awvakin ambulance kongka chu in khara movie chu top ta ni